kum zabi somni hun lai khani in England rama ril rulam pang Dr. lar tak pakhat Dr. Max chuan London atanga lalutuk lova na mutharin ril rulama harsat anei khomna mental hospital a chuan na amuwa nupui stelai le afapa te chu hruain London khopui chu an chu sana ril rulama harsat na nei dambo chho omna damdo in chupanin an chungkwa in ril rulama harsat na nei ho chu an chenchil don ani damdo in chu thlengin nu ber chuan an chena in le a chevel chu an fanga in ro san to pakhat chu mu in an chena thar tur chu miril rudik lo rual omna ani dona wangin film khur an ngai tak zet atuk zinga chuan Dr. Max ate chungkwa chu an omna mun thara na thokho chuan lom na hun an lo manga in mel hriat tir na te nein tuk thuan an kil hova Stella itsuan an in buloka in ro san to chu greenhouse atana adu thu apasal hrilin Dr. Hosan nupui ania in cheile in bulvela pangpar le thailo en kolvel chu ana ani bermai an fapa Charlie chuan anu chu ron kain an in buloka in ro san to siam thamek tu tlangwal pakhat ril rulama harsat na aneya wanga an enkol lai architect Edgar chu amel hriatira Edgar hi ril ruboy ni big lovin anupui kut athlaka wanga he damdo ina hi ani bok Stella chuan Edgar chu meltra ati in achik review maya Edgar pon Stella meng please vel chu lo mu mai big lovin an fapa Charlie chu duat takin an bia Stella chuan Edgar chu meltra ati in Aizol bazar vela nu hovin an du zong tak second hand an bufu ang mai hian Stella chuan khodang a hoisan theilo Stella chuan apasal Max hena chuan in ro san to sa thamek tu Edgar chu mi hlau omani le ni lo an zota Dr. Max chuan a hlau om lo thuwa changin Stella chuan Edgar chu hriat chian a chak ta atu kania Stella chuan Edgar chu an hathona hmuna vamu in tlangwal zei tak ani ti a hria a chanchin apasalin a hril vek lo awang chuan Edgar chu nelin apasal ain anga event to zok Dr. Max ta changdol tu Peter chuan apu nupui le Edgar in biak na chu lo en rengin apu nupui Stella hian Edgar hi adu mel viovin a hria nima sela a mei chethu le la mai ti in engma a soi chuak du chuang lo nikhachu Dr. Max fapa Charlie chuan alua hliam tuarin a infiam na lama a chesuala Edgar chuan an ina aron pomlut ngal vatin Dr. tenu pa chuan an fapa chu an lo enkol ngal zunga Edgar an rang taka aron pomlu awang chuan Dr. Max po lom vele in Edgar chunga chuan lom thu an soya zana chuan party in Edgar chuan Stella chu an lampuya damlo enkol ngai ni masela anung changtra achu awangin damlo dang angin Edgar hi an khuakhir velo Stella inen fet do taka an lam taka chuan Stella ipon anaute chaboma nok zovin an ngai tuana a uire trana anin du ruk ve awangin mi kara omlo an chak tak zet atu kania Edgar chuan an na chu chunzom le in api chu pangpar an pe Stella chu lom le in apasala na awangin abuesia Stella ila aler chi ni ve in apasal summanga in chein tlangwal kop chu aril ruka apasal omlo lai chuan a mui chu wamsen hiam a hnoin abiang a hnoi tai vela Edgar na thok lai chu vamu in kapasal laka hian rin omreng kadu ma se ka mu che hian ka in ring zo thin lo ti in an thrila Edgar chuan ipasalin engma a hredon hleinem ti in Stella chu kwai kunin nuam an ti duna Stella chuan apasal doctor chu phatsanin apasal enkol mek damlo laka a uireta ani Peter Khan Stella chu lo ring thlelin man ero alaman big lova Dr. Maxanu pui chu mel en idea alera wang chuan makati in apasal chu akhonga iruve hle Dr. Max chuan anu chu an ina hruain Maxanu hi meise ham strict tak ani ve Stella ipon ngai na big lovin apasala nu chu meise in vong file rin ombur
pasal te za thiam tak ani awang chuan a lera le hrim hrim stelai hian angai na thei lo Brenda i chuan atupa Charlie chu len chu pui tumin a fapa Dr. Mexapo atei chuaka Edgar chuan Stella i chung te an om lo ti hria in Doctora ina chuan alu duhna lawata Dr. Mexanu puiza hiam tak Stella in en chuan chhun pachanga zan lai hun lo mang dunin ano in stratut mola Brenda i chuan asumlak chuan tur chek a theih hil chu hre chuakin in lama chuan an kir le a Edgar chuan or thom chu lo hrengal vatin atana damdo in chu tlan chu asan atum ve a poisa chu ru impona chu atum lai chuan Charlie nen khan in mu in Edgar chu tlan chuak nga lovata Charlie pi kar savam bom ma chuan bi ru in atana mun damdo in chu tlan chu asan atum ta ani Charlie a chuan Edgar a mu thu a pi hrilin anu le paru matranga aron tlan chu thu chu an hrila Brenda i chuan kar chu dintirin amonu chu uire angaya Charlie a chu zona chi hrang a zo lain Edgar kha motor hnunga tanga ron chuakin atlam bota ani Edgar atlan chu ta ka chuan gat chuan alam tiri in an boingal chuka an ho tu pa Jack chuan Max le Stella i chu ko ngalin na thoka an chor Edgar tlan chu dan chu an zota Max chuan engma a hriat lo thua changin Stella i po chuan engma a soidu lova Jack chuan Peter ka mu in Edgar le Stella i arin hlel thu hrilin Peter chuan Edgar tlan chuan a hian Stella i a in rol nge a ringa an ho tu pa Jack chuan journalist so hna engma soi chuak lo turin anaute chu an hrila Edgar chu film khur taka man le vat tumin an damdoi in ril rulama harsat na nei mipui van tlang poi soi an da khom na chu an mol pho mai ang ti hlawin Edgar tlan chu na chu an la thup ve bok Dr. Max chuan Peter chu havin Edgar tlan chu awang chuan amut a fu thei lova Peter chuan inupui Stella puina awanga tlan chu ani karing tia changin Max chuan anupui chu aring hlel phal lova mitam zokin Edgar atlan chuak ti an hriat ma a zon chu nge atum bok Stella i chuan Edgar chu ngai to hle in a na thona thina chuan a om deuh topa ta tak son Edgar an min stratu da sin ti in angai thei viu maya an sul nu chu fangin Edgar an ta hiam min stratu to ti in banga an ziaka Peter chuan Stella i chu en thlaru ve rengin finfiana chi amamo to Stella i chuan apasal le afapa chu angai tha tol tola Edgar chi chu ngai tu in alung leng thei ema Edgar mu thei dan tur chu ngai tu chuakin apasal hna chuan London lama zina ngai thu hrilin Christmas present tur leya zin adu thu chu an hrila apasal po chuan lorem ti in Stella i chuan chuanam siamin Edgar mu atum ta ani Stella i chuan London chu panin Edgar thian thale athachang dol tu nika chu zong chuakin a muwa Edgar angai zia thu hrilin a omna chu an zota nika chuan Edgar a bi rukna inram towa chuan hruain Stella i le Edgar chu anin mule a lo che sual photo an ni awang chuan nuam ti in anin stratut le a Stella i chuan apasal aya adu to zoka wangin Edgar chu duat takin achul heu mai Max chuan anupui Stella i khopui zin reng chu ring hlel tranin izin renga engma iron hon ngai silo ti in an chu chala Stella i chuan min ring hlela mo tia changin athil hon chu apasal an pe a Max chuan anupui a mangai chu ring hlel zui ngam lovin ngaidam an dila Stella i chuan thataka lo changin a uire na chu apasal laka athupa Max chuan anupui chu nain anin throi mai sa anupui chu nu panun mangreng anga alana wang chuan Max sahian a ring hlel ruve tho ani Stella i chuan khopui lampanin Edgar nen chuan anin muruzia Stella i chuan Edgar chu apasale afapa tlan sana aron pantur thu hrilin Edgar pon alo narbik lova Stella hian adu to ema wangin apasale afapa chu kalsan mai atum bok Stella i chu London atanga ron ho in Peter nen chuan anin pia a
Peter chuan Edgar laka film khur tura cha in anupuya tha awanga kan enkol mek ania chuwang chuan Edgar hian poisa kan ei don lova I film khur don ya ti in an rila ril rubuai Edgar chu Stella I chuan haudu chuang lovin a pasal tan le kha anu chia a pasal laka chuan in puang vekin a pasal le afa pakal sanin pathoi mani nupui thattu Edgar chu apanta ani Charlie chuan anu Stella chu angai viau maya apa hna chuan anu omna zo thinin Max chuan azin bori thu in achanga fel taka om chuan anu ron hole tur thu hrilin afa panhna hian anu uire na chu a hril ngam thlot lo ani ber mai Stella chuan a bialpa chu finin nuam sa taka khosa thei kha din hun niam te ya va omin ber takin an khosa a Edgar le Nitin chuan cheng hovin Edgar chuan a hna chu a thok ve zela Stella chuan mangai bertenen barakhur lai chu lo hre lovin Edgar bula chuan engpo tor a huam ve bok Stella chu bazara kalin afa pathil tur chu an leya ler her ve viau ma se arila ra afa pa chu thengil thei big lovin nik chuan Edgar hian keima hi min thi klata chuwang chuan kan film khuranga yang ti in an rila Stella chu ina hoin Edgar kut min thlak angem ti in an zota Edgar chuan a mangai thu hrilin ati nat lo tur thu an rila ril rulama chiang kuang lo ve ve in ngai zongin nu panun lama ero an pa ngai ve ve a boi thlakani Nik chuan Stella chu adu thu hrilin arukin alo ngai zong ve renga hun tha mo in Stella chu adu zia thu an rila Nik chuan Edgar hi mi hlau omani awangin tlambo sanang ti in an soma Stella chuan lo kisin ama du tute apiang Stella hian adu ani bera chutia abialpa thiampa nen an lo in throi mai slide chu Edgar khan ron mu in Nik chu asoi sa hrepa an chena mun trop tak atanga hnot chuakin Nik chuan Stella chu akal sana du ve viau ma se a thian pa angam thlot lo awangin Nik chu atlom zoka atrang ta ani Stella chuan khopuya architect lar tak pakhat chu va mu in a thiam pa Edgar chanchin chu an zota Edgar chuan ril rulama har sarna anei ti hria in Stella chuan a mangai ema wangin tranpuya abola omzel chu athlang ve bok Stella chu ho in a bial parwal banzan lo chuan kut alo thlaka nang mei chia hi amin hrai hlumi tumelo ti in a apple hon te chu tura pole polo zotin a ei masak tira Stella chuan a pasal le afa pa kalsanin mihring boro lutuk azuya atura aseng tranta atuk zinga chuan Stella te chena ina chuan police ron lang thutin Edgar chu atlambo mana Stella tlan chuak tur chu police pakhat chuan manmanin tang tlan chuak puyani awang chuan lock apa an khunga a pasal Max chuan Stella chanchin chu lo hreve in a bel chuak ngal vata engtin po lo omla ka fapa innu amamo mio awangin ka ngaidamang cheti in an rila Stella chu police ko ta tala chuakin chanchin bumi ho chuan zona chi hrang an zota Max chuan engma hril du lovin anupui uire chu ngaidamin in lama hruai hota ani Peter chuan Max chu bia in an director chuan anna atranga aban thu chu an rila Max chuan anupui le afa pachanai chuan ti in thara nun bultran thale tur chuan anupui le afa pa chu a hruaita ani nun bul chu tran thale in pa ber Max chuan achung ko ke che tur chu ahum shama Stella ero chuan ama kut thlak tu Edgar a mangai tlat to awangin ril rudang apu thei chuang lo Peter Khan Stella le Edgar omna in chu lo zir chiang ve in Stella lim Edgar an asiam sak chu a muwa Peter chuan anin mangai hle to angain Dr. Max chu a khongai thin hle Stella chuan an fapa Charlie chu aruma mu in Charlie chuan anu chu alo bethadu lova anu chuan an pa fa in a phatsan ti hrethiamin anu laka chuan alung oi lova anu chuan school awathla ma sela Charlie chuan anu ler tak chu bedu lovin anu fa in car chu a thathei lova Stella ipon a pasal le afapa chuan an ringam to lo ti in hrethiamin a ril ruhana chu zuwa atlaka zu chu in tlukin lukhama fun khat ada lo phei chuan amu hilngam to lo ani ber mai
meiche pakhat hian Peter chu khola ron bia in Dr. Maxale achung da chena mun chu aron zota Peter chuan thil omzia lo hrethiam ngalin Max chu kholin abeve ngala Edgar Khan aron zong chawa in lo film khurdonia tia hrilin Edgar wangin an la buai don chauni in alang bok Stella i chuan afa pa school bang chu lamin Charlie chuan an school ho chu camping neya an chua tur thu an hrila nu emaw pate an kaltel ve angai thu hrilin Charlie chuan anu nena camping na akal adu lo thu an soya an in chu thlengin an room bang chu an nu fa chuan an hnoya Charlie chuan anu chu do thei to lovin angai dam thu an hrila anu nena camping na akal chu du in Stella pon nun thar anei vele theita Edgar chuan Max an hathona damdo in chu zong chuakin zana alut ru'a an in number chu hrethein Stella chu zinga kholin an bia a in hmuna hmun tur hrilin Stella pon Edgar chu a thla thei tak tak big low Max chuan anu pui chu tukin zinga khola ron betu chaka tu nge ti in an zota Stella i chuan a pasalin a ring hlel le ang ti lavin Charlie te zirtir tu ani thu an hrila voi khat uire to meichia hi chuan an zong chang du an lo ti hi adik mel khop mai Stella i chuan Edgar chu in ram towa mu tumin avapan le a Edgar nen chuan in mu in anin dut ngal mop mopa Stella i chu police lamin lo en thla in chu an ron hol ngala Edgar chu tlanchia tumma se police lam chuan man manin mental hospital lama chuan an da lut le ta ani Max chuan anu pui chu an khum hrepin then ero ala then du big lova Peter nen an ruam man na chu fuin Edgar an man theia anu pui ler tak chunga chuan Max po alung oilo ve hle hun aliama Stella chuan afapa Charlie chu an school camping ne na tura chuan kalpuin Stella chuan Edgar ringot angai tu a afapa po chu ngai sak thraman lovin abial pa an man tak ringot kha angai tu ani bermai an camping nei na hmun tur chu thlengin no pang ho chu anin sem dara Stella tanu fa po dil kama chuan omin Charlie pon nuama ti vio maya Stella chuan afapa chetalai chu ngai sak lovin abial pa an man tak Edgar ringot kha angai tu a angai tu na koma a omlai chuan Charlie chu chasualin tuya atla a anu chu awma se Stella chuan engma a hriat theilo awangin an zirtir tu pakhat chuan Charlie chu chantumin aron pan ngal vata Charlie chu dilkama pom chuakin Stella po chu a har zoka Charlie chu lo thipmanin Stella in angai saklo ema wangin afapa chu tuya atla hlumta ani Charlie chu William ni in apa Max chuan atur view maya afapa ahmangai em anu pui mit mulaya tui atla ka wang chuan thin rim hle in anu pui Stella chu thenin amazui ngala Stella chu thunei tu ten ril rulama har san neya ngain mental hospital lama chuan an da ve bok Peter chuan Stella chu khongain aril ru akal sualti a hria a mental hospital lama chuan da lu ve ani awang chuan Stella chuan mituinen a khun amanga Edgar angai tu luata afapa chuan thipa in Stella chuan hlimni a mu thei to lo Peter chuan Stella chu thatakin a enkola aril ruha na le na chu lo chok ve in Stella chu amu hil theilova Peter chuan chiu mu thinin Stella chu akalsana Edgar kha va mu in adam do in omna chuan Stella om thu anrila Edgar chuan chang du lovin Peter hian engchi angeti atumang le karuk lai aliam hnu chuan Stella po ron pa ngai tranin Peter chuan aron tlo a Stella chu duat taka enkolin Peter hian angai zong ani bermai Peter chuan Max kha va mu in Max chuan a doctor na chu alo ban sana afapa chana tangkhan ril rulama har sana tok ve in school teacher na chu alo thoka teacher ani taka chuan hlimna te nei vele in anu pui Stella chu ngai dam atum lo bok Peter chuan Stella chu apa ngai to ti hria in a omna hmun chu a chu sana hun to ti a hria a nima sela Maxan angai dam du mio lo wawang chuan Stella chu nupuya nei tumin nupuya anei chuan Stella a chuak thei don ani
Peter chuan thil ni dan chu Stella I hrilin a pasal chuan anga idam to lo tur thu an hrila Stella chu nupuya somin Stella po chuan alo hnar thei bik lova a omna dam do in chu san tur chuan putar Peter chu anei du thu hrilin Stella hi meicha common lo ve tak chu ani ve bok Peter chuan Edgar chu mu in Stella nen anin nei tur thu chu an hrila Edgar chuan chang boi pe lovin Stella chu thei ngil atum ve bok Peter chuan Stella hne na a omna dam do ina hian Edgar omve thu chu an hrila Stella chu danglam ngal vekin Edgar chu alo la du ti Peter chuan a hretheya anin neilom na chuan Edgar local ve tur thu hrilin Peter chuan Edgar chu asom ve a Stella chuan adu thlanna hmangnge ya anei ti fi adu ve bok Peter chuan Stella in hlim takin Edgar alo ngak ti chu mu in a rilru a thlak ngal thuta Edgar chu anzinga tel aphal lova Edgar chu a omna hmun ngaya kirtir le in Edgar rilru po ana ve hle Peter chuan Stella I chu mu in Edgar chu aron kal le don lo ti in an hrila anin neina lawm tute ho chu lamin Stella I chuan room chu a chu sana azung bun chu pain in chunga chuan an lona in chunga tanga zuang thla in Stella chuan ama nunna alata ani Dr. Maxa chuan a fapa le anupui thlan chu tlo in nupui a thlan fim khur lo ra chu sengin anupui le a fapa a chan ta ani ole video hi like in min lo share sak le la channel hi khongai ni lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in sum lo shra mang u